Mizoram leh Assam buaina chungchanga thil chiang zawk kan hriat theih nan HC Vanlalruata thuziak hi i lo ngaihtuah ho teng u. Tuna kan buaina kal mek hi Mizoram leh Assam ramri buai emaw kan ti tlat mai hlawm a. 1875 leh 1933 kan sawi chiam chiam mai. Chutiangin ramri a buai ta lo tihna chu ni lovin, ramri buai vang ni lovin, Assam sorkara Karimganj leh Cachar district thuneituten Mizoram chhunga buaina an rawn siam avanga buai mai kan ni zawk. Hei hi kan hriat chian loh chuan thil awmzia kan man thei lovang. Buaina lo intanna chu Karimganj District Bawrhsap, Amba Muthan MP ho ni ngei a hriat, Assam Police leh Karimganj District Official eng emaw zatin September ni kua khan Mizoram leh Assam inrina ah Mizo pahnih ram luh chilin an kuhva kung an tihchhiat sak bakah thlam pakhat an hal a. Hetianga Mizoram leilunga buaina an rawn siam a, tharum an rawn thawh avang hian helai hmuna Mizo chengte thlamuan turin Police eng emaw zat dah an ni. October ni 17 inrinni khan Hawaii thang leh a chhehvel khawmite chu Saihapui V-ah lo lutin Saihapui V Task Force-in hrilen avanga ven buk an siam hnathawh a tul tawh avanga Police lamin an luah zui tak chu an rawn ti chhia a. Mipui hnungah hian Assam Police an awm a, a nihna takah chuan Cachar District thuneitute thil tih a ni a. Nunau hi a hmatawngah dahin a tihtirtu chu sorkar hotute an ni. Hetianga Mizoram chhunga Assam Police leh mipui an rawn chet avang hian Saihapui via Mizo chengte thlamuan turin sorkarin Police a dah leh nghal. He mi zan vek hian Lailapur atanga lo kal mi 40 50 rual vel chuan auto rickshaw dinna hmun Vairengte khawhmawr lama duty te chu lungin an rawn tawng a. Chumi hria thinrim a lo pungkhawm Vairengte mipui chuan an um thla a. Hetah hian dan kala ramri buai lai hmuna Lailapur hovin buk an sak sawm chuang a kang a. Boruak a sosan tak avangin boruak sosang zel tur ti daia ralmuanna vawng tur leh mipui thlamuan turin helai hmunah hian Mizoram Police dah belh leh a ni. Ministry of Home Affairs-a Joint Secretary Satyendra Kumar Garg chuan State inthenawm pahnih inkara boruak tih daih tumin October ni 21 khan Silchar-ah Assam leh Mizoram Home Secretary te inbiakna a huaihawt a. Hetah hian Mizoram lamin Police hnuhkir an remti tiin meeting minutes-ah ziah lan a nih thu Assam INPR Department thuchhuah chuan a tarlang a. Hei hi an sawi dan a nih loh avangin Mizoram Home Secretary chuan an meeting minutes-a hming ziah ve lovah a vo ta a. Assam sorkar thuchhuah pawh hi siam that leh a ni a. Chief Minister Pu Zoramthanga chuan ramri Police dah hi hnuhkir a nih loh tur thu chiang takin a sawi. October ni 22 zan khan Mizoram chhung Saihapui Via Primary School chu misualin bomb hmangin an tichhia a, Vairengte Police Station-ah thubuai ziah luh a ni. October ni 28 khan Assam Police lal Additional Director General Gyanendra Pratap Singh chuan helai hmun hi rawn tlawhin Vairengte lamah a rawn kual a. A aia Police Officer Junior Kolasib District SP hnenah chuan Mizoram sorkar thuneitute hnena thlen tur vona hrang hrang a chhak chhuak a. Darkar 24 chhungin tun hnaia ramria Police dah zawng zawng Mizoram sorkarin a hnuk dawk vek tur a ni. A hnuk dawk lo a nih chuan heng hi a thleng ang. Mizorama lut kawngpui zawng zawng dang ping turin thu a pe ang a, Mizoramin tun hnaia Police an dah belhna hmun apiangah an dah zat let li zel Assam Police a dah ang. Assam Police te chu Mizoram Police te kap turin thu a pe ang a, thisen a luang ang, a ti a ni. Hemi chawhnu lam atang hian Lailapur leh hmun dang dangah Mizoram chak lakna kawng zawng zawng chu dan pin a ni ta ngei a, tun thlengin hawn a la ni lo. Hei hi thil awm dan tlangpui chu nia, Assam lam hian Police hnuh kir turin Mizoram sorkar an kar a, Mizoram sorkar chuan hnuh kir a tum rih lo tih a sawi chiang a, Assam sorkar miten kawngpui an dan pin chu hlip turin a ngen thung a ni. October ni 24 zan khan Union Home Secretary Ajay Bhalla kaihhruaiin Mizoram leh Assam Chief Secretary te chu biak hmuh theih hmangin an inbe leh a. Hetah hian Mizoramin Police hnuhkir a tum loh chhan hi an sawi chiang leh a ni. DC te inbiak rawtna chu Mizoram lam hian an pawm ta a, chu chuan thil a tibuai ta a ni. Mihring nunna khawih, mi innungdama awm tura chanvo a neih pal zut leh rap bet a, India Constitution kala ei leh bar lak luhna dan pin phelh a nih hma chuan inbiakna neih hi a tul rih lo tia mipui an lungrual hle laiin DC inbiak rawtna hi pawm a ni. Kolasib DC chu kawng lakah Vairengte mipuiin lo danga kal tlang an phal loh avangin Cachar DC nen an inbe ta lova, Mamit leh Karimganj DC te chu an inbia a. An thutlukna hi Mizoram tan emaw a thatna leh tangkaina awm engmah awm chuang lo. Inbe lo ang an ni a, inbiak loh kha a dik a, biak duh loh tur an ni. Mizoram sorkarin emaw khawmi ten emaw Assam ram chhungah engmah tharum thawh leh buaina siam an nei lova. Chutiang a nih lai chuan Assam lam hian hmun thum hmun li laiah buaina siamin tharum an rawn thawh a. Chumi a hnu hmanah Mizoram chak lakna kawngpui an dang ping zui a, chu chu kan dinhmun dik tak a ni. Keini lamin kan sawi tur chu min rawn tihbuai zui lohna turin veng himtu kan dah a, kan dah reng rih dawn tih leh buaina rawn siam tawh lo ula ni mai a, buaina in siam loh chuan keini chuan pakhat mah kan siam ve lo va, inbiak pawh a ngai lo. Kawngpui dan pin erawh chu inhlip duh lo a nih pawhin kawng dang kan lo dap ange. Cachar District chhunga kan mite leh an inlir thei te hi rawn chhuah rawh u tih mai a nia, sawi tur dang a awm lova inbiak a tul hrih lo a ni ber, a ti a ni. Tichuan, Assam nena indawrna hi tih tawp mai a tha em tih chungchang kan journalist te zinga kan chhuan em em ZMP Tlau chuan a rawn ziak ve leh bawk a, hei pawh hi kan ngaihtuahna min tifing theitu thu tha tak niin kan hria a, kan thlir ho leh dawn nia aw. Thinghlunah thlam min hal sak a, Saihapui V-ah VLTF Covid 19 buk Assam Police ten an mipuite kut hmangin min thiah sak leh a. Vairengteah Mizoram Police ten Covid 19 in Mizoram min luh chhuah vak loh nana an duty na hmun an rawn vawm leh ta a. Ramria awm Mizo mipuite, Assam Police leh Assam ramri hnaia cheng mipuite lakah an him ta lo. Lailapur leh Awithang vela Panchayati bial khatah khuan vote nuaih hnih leh singa vel zet a awm nia sawi a ni. An tamna hmangin ramria cheng Mizote an rum thaih a ni ta ber a, Mizoram sorkar tan mipui mang ang hi en liam mai thei a ni lova, Mizoram Police te ramri lamah a dah thla ta a, hei hi Assam lamin dahsawn tura an tih ber chu ni ta a ni. Hei hi in dahsawn loh chuan kan rawn luh chhuah ang cheu a, in kawng kan dang bawk ang, an Police lal te chuan an rawn ti a, Min rawn luh chhuah leh ngam ta aw zawng lo thung a, kan kawng erawh Police leh mipuiin an indan chhawk ta a ni. Mizoram mipuite hian ramria kan mite hi thlabara an awm kan phal lo. Chuvangin Mizoram sorkar hian Mizoram Police te hi ramri atangin a lak chhuah kan remti ngai lovang. Tin, Mizoram sorkar pawhin a mipui thlabar te hi a hawisan hauh lovang. Assam lam thil phut hi a tih theih dawn loh chuan inbiak hian awmzia nei lo va ni. Kawng an dan chungchangah hian Mizoram nen sawi hova kawng hi dang ho ta kan ni lova, anmahni ho committee in dan an duh a an dang a ni mai a, kan tel ve lohna zuk inrawlh kha a kal phung lova, an duh chuan sawi hona neih kher a ngai lo. An motor dan hi ti tawp sela a zo a ni mai alawm. Lailapur hote hi an duh leh Lailapur tualah chuan tup vekin thu kum tluan sela. Vawikhat mah inkawng hi engvang pawhin kan dang leh tawh ngai lovang An ti a nih loh chuan keini lam chuan zuk be tawh lo rih ila a duhawm hle mai, ZMP Tlau chuan a ti a ni. Awle thlirtu zawng zawng te duhsakna nena kan channel in lo thlir thin avangin inchungah lawmthu kan sawi e.